Hmasain Pathian thu lo ngaithla hmasa ila. Psalm 37 na chang khat atanga chang li. Babulon lui kamah te chuan chutah kan thu a, a ni kan tap thin, Zion kan ngaihtuahin. Lui laia tuipui su thla te chuan kan tingtang te chu kan bang a thin a, Zion hla pakhat min sak sak rawh u tiin chutah chuan Salamin hruaitu ten hla sa ah min ngen a, min tira theitu ten hlim ah min ngen bawk si thin. Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang tih leh changlar tak Psalm 150 A chhumbung deuh hlekin ka rawn chhiar dawn a ni. Lalpa chu fak rawh u, Pathian chu hmun thianghlimah chuan fak ula, a thil tih theihna boruak zau takah khian amah chu fak rawh u. Khuangte leh lamin amah chu fak ula, tingtang chi hrang hrang leh pheng lawngin amah chu fak rawh u. Chang tawpnaah engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se, Lalpa chu fak rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Aw, tawngtaina hun ka hmang tawh lo mai anga Zainah hian hei Jubilee pual zaikhawmpui kan hmang dawn a ni a, kan branch hi nia kan sawi thin a, talent nei tha tak tak, idea nei tha tak tak. Kan tam a, member kan tam ang bawkin amaherawh chu a huhova chetna ang chi chi hrang hrangah hianin kan thawm hi na tawk lo thin deuh hlek a, zainah pawh kan tan hma zai kha chu Jubilee zai khawmpui a lang lo deuh hlek a, tan han la thar sauh sauh ta ila nakinah zai a tul hunah pawh uar takin lam a tul pawn lam lawp ila. Chutiang tur chuan Pathian fak turin inbuatsaih ila thain kan hria a, zaikhawmpui kha ni lo palang tih ka hlau a, tin hei youtube channel te kan nei tawh a, kan programme ah hi kan cover leh vek dawn a, chulaiah chuan zaikhawmpui tian nakin thleng an la en leh leh tur kha ni dawn a ni tih kha hre tel ta ila, member te kan tih thin aia. Nasa deuh hlek turin Pathian fak tura inpe turin zaninah hian inbuatsaih la tih kha kan sawi duh a ni. Awle, zanina kan thupui tur atana kan thlan chu thupui lar tak kan hriat fo thin Pathian fak leh chawimawi tih hmangin inpawl ho ila kan ti a. Point pakhatnaah chuan kan sawi tan nghal mawp mawp mai anga Pathianin amah fak leh chawimawi turin mitling lo te min pawm tih hi kan sawi duh a. Kristian hlabu tangin bul han tan ila, Kristian hlabu a ka hla duh ber chu Kristian hlabu number 67 ina mi thianghlim te u en teh u tih kha a ni a. Duh chhan ka nei a chu Pathianin amah fak tura ih huam chin a neih loh zia a lang chiangin ka hria helaiah hian. Helaiin Pathian fak tura sawm hmasak ber te chu mi thianghlim te, mi fel te an ni a. Hetah hi chuan la tel ve in ka inhre lo va, A chhan chu mi thianghlim, mi fel tia sawi tur em chu ka ni loin ka inhre thin a ni. Amaherawh chu kan sa thla zel a, chang thumna kan sak thlen chuan misual te pawn an khum tir chhandamtu an chek sawlh kha tih kan hmu a. He chanvo hi chu ka chanvo a nih avangin hetah hi chuan tel ve tawh niin ka inhre thin a. Ka hnuk ti ulh fo thin tu chu misual ber te, mitling lo ber te amah fak tura min pawm a, lei leh van lal berin a amah fak tura min sawm ve mai hi ni. An sawi fo thin angin hei khawvela company company lar hlun tak tak te chuan an thil siam te fak turin mi lar te, mi hming tha te an hmang thin a. Hei lotion te shampoo te pawh fak tur pawh hianin model lar tak te film star lar tak te ni ngai a tin hei pepsi kan tih te pawh a fak tu te chu kan hria a tunlaia football footballer top class a kan ngaih te Messi te Neymar te Pogba te Salah te an hmang a ni tih kan hria a tin Adidas company lar tak Fak tur pawh hian keini lo deuh Cristiano Ronaldo te an infak an thlan ni. Keini hi fak eng emaw fak turin min sawm ve dawn ta se ni hawi chi nge kan fak ang tih vel kha a ni a. Chumi fak tur pawh chuan min sawm kher lo mai thei a ni. Mahse heti zawng hian ka ngaihtuah fo thin a. Khawvel company mai ni lo. Lei leh van lal berin Zainah hian amah fak turin min sawm a ni tih hi hre thar ila. Mizo te kan van nei em em a, khawvel ngaihtuah phei chuan tribal hnam kan ni a, tin North East ah pawh state kilkhawr bera awm kan ni a, tiang chuan Pathianin missionary te hmangin min rawn zawng chhuak a, amah fak leh chawi mawi turin leh a rawngbâwl a, a ram ti zau turin min ko ve hi a ropui em em mai a ni. Hei birthday te kan lawm thin a, birthday lawmna te pass lawmna te pawh sawm bik kan nei thin a, amaherawh chu Pathian fak tur erawh hi chuan sawm bik kan awm lova, minister lehkha pawh ngai lova, tin education qualification pawh ngai lova, tin kan zai thiam lam leh solfa thiam lam pawh Pathian hian a en lova, amah fak tura inpe apiang te Pathian hian amah fak turin min ko a, min sawm a. Engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se tiin nachina kan chhiar ang khan kan hmu a. Khawvela thil chhia leh thil hmusit awm ber te tin awm lo te nen lam Pathian hian min thlang a, min ko va, min sawm zau em em a ni. Ka buai emai. Ka zaithiam lo emai tia chhuan lam siam tur kan ni lova, kan theih tawk a Lalpa hi fak mai tur kan lo ni tih kha China hian hre thar lei la kan duh hle a ni. Pathian hmaah chuan ang khat vek kan lo ni a, Bible ah hian Nosen Isua chibai buk tura lo lang te pahnih hi an inang lo khawp mai a. Pakhat chu khawchhak mifingte an ni a, khawchhak mifingte kha an hun lai kha chuan Greek mi niin an sawi a, an finna kha er pha an awm lo reng reng mai a ni, an fing em em mai a, an ngai ropui a ni. Tin, Pathian fak tura lo lang dang leh te chu Beram pu te kha an ni a, khawvela mi hnuai hnung ber an ngaih hna tlawm tak thawktu an chhiar pui an neih lai pawha an chhiar tel ve loh khawp a hnam mi tlawm kha an ni. Tichuan, arsi leh vantirhkoh hmanga Pathian Nausen Isua chibai buk tura koh an ni a, sawm an ni a. Tichuan, Nausen Isua chibai an va buk a, Pathian fak leh chawimawi chung zelin anmahni hmunah an kir leh ta a ni. Zaninah pawh hian kan inang lo hle ang tih ka ring a, a thente chu doctor te, engineer te, officer te pawh kan ni maithei a, a thente chu mahnia eizawnna pawh la nei mumal lo, khawimaw lai daih kilkara mi inhnuai luah awm mai mai te kan ni maithei a, lehkha zirlai te pawh kan ni maithei a. Tiang chuan mi inang lo tak tak kalkhawm kan ni a, amaherawh chu zaninah chuan Pathian fak leh chawimawi turin rilru hmun khat puiin helai hmunah kan lo kalkhawm thei hi ropui em em a, Pathian vang a ni tih hi i hre thar ang u. Tumah zaninah hian I hniam bik, i sang bik kan inti ngai lo va, Pathian fak tura lo kalkhawm, lo kalkhawm te hi ang khatin kan in en a, helai hmunah Pathian kan fak za thei dawn a ni. Pathian fak chawi, fak leh chawimawi hi a tha em em a, inremna te, inpumkhatna te a lo ni reng mai tih kha tuna kan thil sawi atang khan kan hrethiam awm e. Point pahnihna atan chuan Pathian mi kan nihna, Lantirna tha tak chu Pathian fak leh chawimawi hi ni tih kan sawi leh duh a, Pathian mi nihna lantirna tha tak chu Pathian fak leh chawimawi hi a ni tih kan sawi leh duh a. Tunlaia ngaihdan lar tak mai chu Work is worship an ti a, chutah chuan Biakina inkhawm leh lam ringawt hi ni lo. Pawn lama kan nun dan leh kan nitin hnathawh te hi kan rawngbawlna leh kan ringtu nihna lanchhuahna zawk a ni tiin mi tam takin chu lam chu an kal natpui khawp mai a. Amaherawhchu, Zina Samza sawmngana kan chhiar takah khan Pathian kan fakna hmun tur a sawi a, chu chu Pathian chu a hmun thianghlimah chuan fak rawh u tih kan hmu ve a ni. Chulaiah chuan Pathian kan fakna hmun tur, ringtu kan nihna lan chhuahtirna tur leh kan harh thar a ni, Pathian tan kan rinawm a ni tih lan chhuahtirna hmun tha tak mai chu Pathian biakinn hi a, amah fak leh chawimawi a kan lam te kan zai te hi ni tih hi zaninah hian hre thar ila kan duh a. Hei birthday lawmna te kan office kalna te kan inkhelh lai te taxi a kan chuan lai te bus a kan chuan lai te chuan ringtu kan ni kan piang thar kan danglam tih hi a lo hriat vak tak tak lo va. Amaherawhchu Pathianin amah chawimawi tura min tihna hmun biakinah te theihtawpa Pathian kan faka kan zai te kan lam te hi Pathian tan kan rinawm a ni tih lantirna tha tak mai a ni. Zaninah hian hei nachina ka sawi ang khan kan veng chu kan tho thang hi tha vak lo ka tih thin kha. Zaiah te hian hma sawn i tum teh ang u. Zanin atang hian mahni hriat tham lek lek a kan lo zai thin a lo nih chuan zanin atangin tan han la thar ve ta ila. Ring takin Pathian fak turin zai ila, aw chhuah ila, chutah chuan Pathian pawlna pawh kan dawng ngei ang. Tin, kut ben leh lam te hi Bible ah hian Pathian fakna hmanrua a ni tih kan hmu vek mai a, china kan chhiar tak ang khan. Zai pah a tui taka kut kan lo ben te hi Thlarau Thianghlimin hna thawh chuan kan bula mite tan zai tui phah theihna Thlarau lam malsawmna thlentu a ni thei a. Tin, zaia Pathian hmaa ban phara kan lam a nih phei chuan Pathian hmaah kan tlawm tihna a ni a, kan tlawm tih entirna a ni a. Chuvang chuan midangte rilru khawih ngei ngei a, midangte tan malsawmna a ni ngei ngei thin a ni tih hria ila, heng lamah pawh hian tan la zel ila tha awm e. Pathumna leh a tawpna ber atan chuan Kan sal tanna theuh atangin Pathian fak turin i kir leh ang u tih kan sawi duh a. China kan chhiar takah khan Babulon ho kha Israel fate kha Babulon salah an tang a. Tichuan an tira thei em em mai a, sala hruaitute a mantute khan Pathian fak hla sa turin hlim hla sa tur khan an ngen a. Amaherawhchu an tilui thei ngang lova an perkhuangte tuipui kamah bangin Jerusalem lam hawiin an tap a, Saltang chung chuan Pathian an fak hlei thei lo a ni. Zainah hian kan sawi duh dan lam hawi chu Saltang reng chung chuan Pathian hi a lo fak tak tak theih lo a ni tih hi zainah hian hre thar ila ka duh a. Zainah hian KTP member te pawh hi mahni theuh inzawt ta ila Saltanna kan lo nei ve em? A then chu Sum leh pai duhamna te pawh a ni thei a, a then chu kan ngaihzawng salah te pawh kan lo tang reng thei a. Hei zaniah chuan kan mobile phone ringawt mai pawh hi sala min hruaitu a ni thei a. Mizoram Synod Choir te hi kan rawngbâwl dawnin kan infuih fo thin a, kan mobile phone te hi i khawih tlem ang u, kan rawngbâwlna hmunah phei chuan i khawih khawih lo ang u te kan ti thin a. Tun General Conference ah pawh khan Rawngbawlna kan neih chhung zawngin tumah status mahni thlalak inpho lan loh tur tiin kan in chah a, chu chuan rah tha a chhuah a, rawngbawlna kawngah pawh min intipum khat em em a ni. Chutiang deuh chuan hmun pakhatah rawngbawlna Aizawl pawnah rawngbawlna kan nei a, tah chuan an khuaah khan mobile signal kha a awm lo hrim hrim mai a. Hmun danga rawngbawlna kan neih signal awmna hitah tlangah khanin han lawn chho deuh vang vang khan chuan signal awmna pakhat kha a awm ve a, chumi han kal kha pe awm loh em em a. Chutiang chuan rawngbawlna kan neihna hmunah chuan chutiang chuan phone khawih miah lo khan khan an awm a. Kan rawngbawlna pawh a inpum khat a, keimahni pawh kan inpawh phah em em a, tun thleng hian kan la sawi a ni. A nuam kan ti em em mai a ni. Mobile phone tel lo a rawngbâwl kha a nuam kan ti a, kan la sawi kan la sawi mai a ni. Chutiang chuan mobile phone pawh hi kan sal tanna a lo ni reng ve thei a, zaninah hian sal tanna tam tak kan nei thei a, mahni lo in en ta ila. Saltang member hla te tan kan tawngtai thin a, Saltang vekin Saltang te tan kan tawngtai nih chuan kan tawngtaina hian ih a thleng thui lo palh ang tih hi la awm thinin kan hria a, chulaiah pawh chuan zaninah hian helai hmuna active member rawn kal khawm te hi Saltanna kan nei em tih mahni inzawt theuh ila a thain kan hria a, kan inkhawm zai te hi nachin khan kan sawi tawh a, ngatinge a zawih tak em em. Kan fak tur ber hi mawi kan ti tawh lo nge? Pathian hi a ropui kan ti tawk tawh lo le, mahni inzawt ta ila. Kan duh zawngah chuan kan aw pawh ring tha a, instrument leh a remtu pawh kan nei tha zaninah pawhin kan sound a tha khawp mai. Amaherawh chu zai lam kha chu a la zawi khawp mai a. China kan hruaituina Bible a chhiar ang khan Paula leh Sila fakna chuan An kawlbun te a ti chat a. Zaninah pawh hian kan theih tawpin Pathian hi fak ila, kan theih tawk a ringin zai ila, kan theih tawpin Pathian hi fak leh chawi Pathian hi fakin chawi mawi ila. Kan member hla te phuar bettu hi kan ti chat ve thei ngeiin ka ring a ni. Tin, kan member hla tam tak tak hian kan sawi leh duh pakhat chu Isua hi mawi an ti tawh lo tan mek a ni tih hi kan sawi duh a. Kawt kaia games lo khel vel ta mai mai te, Isua aia an phone hmai hma hmuhnawm ti tawh zawk hi mi tam tak an awm a, nichina kan sawi ta ang khan sawikhawm a phur em em siin, Inkhawm tur te, hla zir tur te chuan sawm an har em em tawh a ni. Tin, social media ah anmahni an taksa mawina te, an hmel mawina te an inpho chhuak nasa em em mai a, Isua aiin an pho chhuak nasa tawh a. Tin, hei kan hre vek awm e, an exer la te hi an taksa khawi lai mah hian zahpui tawh lo reng reng. Eh, mahni mawi kan inti sawt em em a, skin tight nen an walk a, an tlan ziai ziai tawh mai a ni. Chutiang khawvelah chuan kan tleng kan cheng tawh a. Sanghnih 12 chho khan depression a lar em em mai a, mahni intihlum te kha an pung em em mai a ni kha hun lai khan. Lal Isua hmangaihna conference hlabu number 33 na hi ka phuah chhan hi ka ka sawi tha duh vak lo thin a, Mar chu zaninah hian an sawi kan duh a, nakinah kan zai hruaitu ten rem an tih chuan remchanga sakah kan hauh nghal ni sela remchang min siam sak thei turah kan ngai a. Umm he lah hi kan member mahni intihlum ka lei lat lutuk na lam atanga hla lo piang a ni a, an inah branch committee in zing karah ralna kan nei a, chutah chuan a chanchin tawi ten sawi a, chuta kan ral zo kan haw phei chu. Lal Isua hmangaihna hi hrilh hman ila aw van pawi tak em tiin ka che tlai ka inti a, hruaitu ka nihna ang pawn ka inthiam lo em em mai a ni. Chutah chuan ka rilru a lo awm chu heng ang bawka lungngai beidawng thihna ko tlanga ding te tan hian he hla hi Kawng khat tal an sawtpui theihna tur a nih beiseiin thahnem ngaihna rilru nen kan phuah chhuak ta a. Nun chauhin i rum thin maw? Beidawngin i tap thin maw? Lal Isua hmangaihna chuan a nghak che. Sawmtute hnar ngai lo tlai luat pawh awm ne maw? Lal Isua hmangaihna hi mak a ni tiin he hla hi ka phuah chhuak ta a. Mahni lawk khan YouTube ah ka en fu a, he hla chungchang an sawi hi ka en fu a. Chutah a sawinaah chuan KTP member te hian Lal Isua hi mawi kan ti tawk tawh lo em ni tih vel a sawi chho va. Chutah a sawi zelnaah chuan Central Jail ka tlawh tumin a ti. He hla Lal Isua hmangaihna hi an lo satui em em mai a, a then te chu rukru te, tualthat te, uire te an ni a, damdawiin atanga in enkawl damdawiin a enkawl in enkawl lai mek an rawn zawn luh te tin a then te chuan kumkua ka la nei a. Ka rawn dam khawchhuak zo pawn ka ring tawh lo tih te an ni a, nun beidawng tak tak an ni. Chu lungngaihna zel run thim tak mai atang chuan Lal Isua lo chu mawi tih an nei tawh lo va. He hla hi mittui tla zawih zawihin an sa a, an zai an lam a, ka rilru min khawih hle a ni tih thu a sawi a, nichina ka sawi. Heng tuar mek te tan hian kawng khat tala malsawmna a nih theih takin tihna thahnem ngaihna kan phuah chhuahna rilrua kha a rawn pawt chhuak niin ka hria ka lawm hle nghe nghe a. Zainah hian Lal Isua mawi ti lo active member kan awm em? Saltang reng chung sia group leh branch hruaitu ni mek te kan awm ang em le? Mahni lo inzawt ila. Lal Isua mawi tih lo chung chunga bial zaipawl member lo ni lui chang chang te pawh kan awm em? Han in zawt ta ila. Lal Isua hi mawi i ti thar leh ang u tih hi zaninah kan sawi duh a. Lal Isua aia mawi tur thlan tur, Lal Isua aia mawi thlan tur tam tak awmna khawvelah hian Hengte hai hengte ai hian min hmangaih zawk em tiin Zainah hian Lal Isua'n min zawt thar leh mek a ni. Amah pana Lal Isua hi mawi ber e, hling lukhum in phuar vel mahse kan tih zel theih nan Lalpana thu malsawm rawh se.